Ningani tuk chibai tuk chhuah nuam vek ule. Tun hun min hruai thlengtu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Isaia bung sawmruk chang khat atanga chang thum. Tho la, eng rawh. I eng chu a lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngai teh, thimin leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah mupin mite a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela, Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a la lang ang. Tichuan, hnam tin i eng lamah an lo kal ang a, Lalte pawh i lo chhuah enna lamah an lo kal bawk ang. Amen. Ringtute hi thova eng chhuak tur chuan tih tur pawimawh hmasa kan nei a, chungte chu kan harh chhuah hmasak a ngai a, kan men a ngai leh a, chumi zawhah kan tho chhuak thin a ni ti rawh u. Chutiang chiah chuan Lalpa rinna kawngah pawh hian Pathian thu taka harhna kan chang phawt ang a, tho chhuak tura kan min meng phawt a ngai angin tunlaia thil awmzia te thlir reng chungin Bible a zawl neih te an lo sawi ang chi te pawh hrefiah thei turin kan thlarau lam mitmeng in kan zir thin tur a ni. Chutichuan kan harh ang a, kan meng ang a, kan tho chhuak ang a, kan lo eng thei dawn a ni. Tirhkoh Paula pawhin fiah takin a lo sawi a. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni, a ti a. Tin, zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta, tiin min hrilh bawk a ni. Chuvangin, haw u, hun tha kan neih lai hian thovin i eng chhuak ang u. A thu thianghlim. Lalpan kan tan hmalmin sawmsak theuh rawh se. Ni hman nuam, Lalpan hmalsawm che u rawh se. Amen.